Hello, kanin muleta. Kam muchi lo chawa min muleta ti hok tur ni. Hello, min lo muleta. Oh, tina hen thil pani khadron sei lo ka duwa. Instagram account ka siama. Chuin lo follow du ni chunin Eugene 444 ti khan ka da a. No in description a kalo da nga link te. SMP ka kan khelna screenshot te ha ka posa. Pa khain endu chunin min lo follow ula. Ti chuanin YouTube statistic atanga landan chunin ka video lo entry te zinga hian 50% te hian min subscribe pa. Alo mo mai hi thalam pangania chunga kalom takzetani amai ro chu ilo la subscribe lo ni chon lo subscribe la video te hi mu na miti ni chon lo like la chon comment na han comment tu rang chi te ha karon soi thina ka te khai lo comment ve thin do ni o tuna hinga survivor world ta han kalo oma tinglai hian minecraft kalo khel do na amai chu mi video chu episode pangai ni don lawa comment na pa khata khanin tuai ka se to lo kha khanin nether portal link dan kha min lo shilte aron tia video hik karon siam ang katia chuan tu karon siam dona episode ma sa khan dragon kan beya stronghold ta te kan kala tahan portal kan siama portal a khan kan lalut lawa mi kan lu lo chan te kha lo sei fi don ni til kan ti tak tak main ni overworld le nether ti kha karon sei dona overworld chu tuna kan omna emi kan starter base kan sakna te ting ho hi nia chuanin nether kan ti chuanin hetinaya kan nether portal kan siama chunga kan lu na ang chi kha khan nether ania kha karon sei dona lo shet kim lo pal takin ran soi fi photani coordinates an tia coordinates su f3 kan hetanga hey coordinates su xyz omna khunia coordinates sung chang kan shet fi de theinan tena hian block kalo da kan lo soi fi nga x y le z oma hi y chu hemi chuk thla hi nia om je chunin kan din na san khanin tuna kan nge kan y hu kan en masa beranga huai khu 17 nia kan zonga block kan danga de khan 71 alo ni le a y hi chu hei asan zong le aniam zong kha ni meya aha kan hriat angai poimol tuk lawa hi chu karon soi masa bera a poimo chu x le z nia hi kan da bode theishi x hi positive in kal theya hi positive kan ti chuan plus lampangin ai try ala hi 0 nia 0 1 2 3 te ha ka kala x3 nia chuanin x minus lampang akal ve thunga chuan hey intinan 3 2 1 0 minus 1 minus 2 minus 3 ti khana kal ve le thaya khating chi khanin z a po z1 z2 z3 ni chuanin hey positive in kal phei char charanga chuanin 0 tang hianin minus z1 minus z2 z3 minus z3 ting khana kal dona kha kan coordinates omdan chu nia kami coordinates mangkhanin equation kalo siama equation a chuanin stronghold omna kha overworld ta chuanin 713 hi x ania chuanin hi z nia z a hianin y chu poimo lo kan ding kanin y a chu kan ignore rianga kan hil rianga z hi -135 ania tuna kan coordinates kan en lenga -300 ania hei kan z hi ani chuanin et lampanga hianin kan kal ngar langai tinania amar chu kha nether link poimo na tak chu kha lo langta dia kalvok wangai lo henin nether chung kan kal khanin block tam tak kan kal theya chu kal lo soi fi cell dona le ka bukan en lenga since the coordination of nether to overworld is directly proportional to the ratio of 1:8 or 2:16 tinia omzia chuanin nether chunga block khat kha overworld ta chun block pariat nen tluk tinania block riat hi nether chunga chuanin block khat nen ain tluk tinani tuna kan equation ka hei kan hriat sa ni nether chunga kan kal khan overworld ta kan kal tau tinania chun formula lo om to ta ni ani chuanin so nether to overworld chu kan hretwa hi 1:8 ania overworld to nether chu 8:1 ve thungani directly proportional ka tiang khanin nether chunga han block khat daila overworld ta chuanin block riat ne 9 tluk tinani chun enge kan nei kan ti chuanin we have overworld ta chun kan coordination chu 719 -135 ania enge kan du kan de chuanin nether chunga portal sim kan duwa nether chunga portal kan sim na tur ha kan hrelo ni ani chuanin by using the formula overworld to nether chu 8:1 hi kan mang ve thung tonga kan coordinates nei kha 18 kan divide anga 89.73 le -168.75 ania kan nether portal sim du na chu kan nei towa chu 89 -168 ani kami coordinates a khanin nether chunga kan kalanga ta chuan portal kan siam lenga obsidian kan neya flint and steel kan nei lo tikhan nether chunga kan lo oma nether chunga hianin kan lekha bua kan coordinates angha kan zonga
kan zon tur chu x89 z minus 168 ta hengang kalanga z lama hengang kalma sanga o dekhan tuna chon kan coordinate kan lo en lenga hei kan mo hen kan z coordinate hi 168 ania hi dik towa tuna chuanin x coordinates ve thunga kan kal thunga hetlam panga hen m plus zong in kal kan duwa kan chon hetlam pang he kan kalanga o dekhan kan coordinates kan enanga hetlai kan coordinates nan kan en milem kan enanga XC89 na kan oma dika chunin z a hen 168 tinai taka hianin portal kan sim don ni dikhan portal kan siama hi kan hal theya kan chu dana dik chuanin hemi hi kan lu chuanin kan portal lo siam lok a khan kan lu dona kami kan portal kan siam lok kan lu lo chat chu kan tahan lo lu tai la hitengai bor vela tho chunin kan spawn anga amara chu khoi hmuna ange kan spawn na tu ha kan shit lawa ki achunga te hen kan lo spawn dei theya son tho tho hangai dona chuan chuan kan lu thri lawa hen kan lu theita kan du na taka khanin dik chat mai hi kan stronghold portal kha lo ni chuan kan lu te po kan la theitawa kha nether portal link dan chu ni nice